chenne la ka lo lo ma chew Hey, Sarah Thawng chuan kan school mi te ho khan min nge na chen toi mo kalo ti a Ashley chuan kema pwal yaw lawin party te choa chu po chawni la nowa in katan Wonder Woman costume min pi boka party a kal chu hlim takin ka kala ma se ka mu chu in thlak tu dwai mai ma se ka mu chu in thlak tu dwai kema chawin costume ka hania ka tlan che thela nan mi ho chuan min hwal vel boka ka zakin kamal ema heta hian telve thei ka ni law engkim wang khan molde anga ken ngai ni mi pui hawa chuan min khong aya ka thian mel ka mu karinga ma se tu man omlaw arap thlak lutuk he mangchhia tang hian ka tlan chhuwa ve ta ngai thu ko in shila chhuwa theina rem chang ber ka zonga chuan mi pui hawa chang chuan va tlan chhuwa vat te ka tum boka ma se ka kalma chuan ka hnunga changa stage chang chuan monitor ri chu ka shat wangin lelam ka hoile a hnunglam ka hoi chu monitor a shadow puppet show alo oma ka thil sha hnu anga thleng ve ka wang chuan mak ka ti hle a mention alhua oma chumi chunga chuan firefighter chu aluta chuan meiche pakhat aron pom chhuak boka polte ma chuan a thidang ve ta ngal boka chuta chuan fireman bula chuan meiche pakhat alo ding ve le boka azuang vaka poisa aron sur ang mei hian kha meichhia kha keima ka ni turani ti ka shangal chuan pakhat zo kha Ashley ama chau he thon tu sha le he hmuna play thei hi ni kala en ta charchar chuan ta chuan nula pakhat le thlangwal pakhat anin hmangi emema anin kiss lai lo langa chuta tak chuan meiche pakhat zok chu screen a chuan alo langa chuan chu thlangwal chu apot phei ta deya an tlan chhedun ta a top scene a chuan meiche pakhat ama a thu a chaplai chu ron lang mi ho chu an bu vakin an thinrim emema hi mak sakani abial pa ka ruk sak ngai lo reng Ashley in min hri swala chuan hei thil hi akal thui talu tukani mase ama tan chuan la thui lo ni hmel thil thalo chu show chu la in chhun zomani Ashley chu screen ma chuan a microphone na lo kala light chuan ke chu miron ena chuan chu ta tak chuan Ashley chuan hei hi ni khovil tak tak a villain chu ati a mase he hero anga la ngai ni du hmele aron tlile a engting nge he ka chunga ti thei ama ka ring ma sin chuan kan ni ve mokatia mi ho zong chuan min eng ta thupa mi ho chuan min nui zatin a thenin min thinrim khum ema min ko vak buk kami tui tu shu holin ka kan cheta a ta chuan nawan in kanin su futa a Ashley chuan min ngai swal ni mai thei ma se engting nge nawa in a plan a pui du reng a thil ti chu ka ho fe zo kani room takin ka mela chuan costume wangin kalome tuna chuan I hlim to em katia ka kalsana thil min shil atum vaka ma se tlan chhuwa chiani ka du kha kan ni man to ala shom berani a chuan kha monster how bula khan school ka kal to don lo reng kanu bula chuan thil thleng chu ka shil ta veka ma se ka pa bula shil lo turin ka ngen boka a sha chuan alungai don sia aladam chang box si lawa chu wangin ka pa bula chuan school ka kal tlai deuh thu wanga lekha zerne lama ka boy deuh hlek thu ka shil ta zo ka engtin pon min puya tuma ma se alulungai deuh tho school kalna thadeu chance ka nei khani sia firefighter hoisin ber fanu ka ni talalom ama in min chuan tlak turin kom don ani ka school ma sa chuan ka lut leta a chu mun chu mi ho sa school ai fe a hadam chia ka sha a ma se kha school as plaster sculpture class ka kalangai deuh wangi art teacher bura chuan plaster modeling club Thar ka siam theinan ka dila a phalta a chu wang chuan infield chu notice board a chuan ka da tuma nan ngei le thlongmel ma se poi chuang lo keima in plaster model ka siam le thei talalom ka club te room chu domain te ang mai ni ben ron lan ma kha chuan ni kha chu room chunga ron luta ta hian tuimon omem aron ti a local na chan chu makati du hmel ma se akuta thil aken ho chu ka hmu chuan tlapa chuan telve du ti ka sha o keima le Genevieve kan ni e kan tlapa kan lo ma che ben chu hetiang lam thiam mi tak alo ni a tips le trick shang min zirtir taboka art college in anga kala exhibit keima ni nge siam te kan tuma art lampang he kal puizel kan tum boka a fel lutuk kanin jom tur next te alaize thil ngai lir ka zonon tut pon min changa hadam takhian ka thu soite po thataki na ngai thlachi ben chu chhana ta na nei chu nom lutuk ma se abula ko om hian nowa omanga shat na ka nei tla zel miswal takani ti chu ka sha ma se kalawngei na man emani ma se ni kha chu thil chu amak sak chan ta ben chu heart shape candy ne na lo kala
chuan hey Sarah ka ngei na enge ti don ka sia ben chu ka ngei na ma se chen ang mei chawin a lom min ngei na thu a soi don ani thilamak sak zo vek don chu wangin alak lo lai chon ka ben ka ngei na ve che lom chan tha takini ka ti a heta hen mi lo pui Theihngilh ka tia ka statue chu ka kok ta ben chon thil min shile tum char char ma se thil danga buai ang dewin ka lang ta de ya chu wangin soi chu tum to lawin miron pui tu na lokal ta zoka chu min huwa chuan min ngei na thu soi tum to ngai lawa chu thian pa ngai kan ni le ta a high school chu zota a ben nina kan thorim na ra chuan art school thabera min lu tirta a ka phur lu tuk ma se thian sian lama hlo thon na kala nei tletani a chan chu a hmain thian lem ka nei ngun em wang ani ben chuan ka boina chu a sha thiam thin wangin ka bula chuan om reng thin ta a ben a chu ka bula om chu ka hlim lu tuk thian thata ka ni boxi a keima anga art ngei na bula om po hi anuam bokani ben chuan min ngei sakna chu nuam ka ti a ma se achang hi chu ala thui deuh ma zel college mi pakathen kha tho chuan min ngei na a ma se kabul hnain rongkal theilo chung hawina gift miron thon ho zong zong po chu ben chuan alo thuk ru in alo pe thin ti ka lo sheboka ko holam pang miron biak an tum te hi alo ti top ringot zela chuan ama chu be ma sa turin an soi ja thin boka ala serious lu tuka a fanu ang me a ke ngai thina lom rum kha chu me pakhat hia engti kong zong pon min huanga ti a chu wang chuan ben a chu ka ina chuan min lo ompui ta char chara chu min di leng chuan keile ka pa chu kan nuya za em ma midang ho tan pon ben a chet dan chu maksak dewani yang rum khat lunch kan ei lai chuan me pakhat chu kan do kan bul lo kali ibial pa mi a ani lo chuan nangma Venghim vak theilo che do soimela chuan tuma ka date pe lo ta shimshima mi pa ho tan hun ka nei lawa chuan ka art lampang ka insol ben anga ya chu wang chuan ben a ku chu ka mana tu tiang ti theina dan chu nei chu wangin ama changin lo in Venghim tong chong anuya a hmai chu tai tawaka min langei na mun le ka ti presentation nu nung ber hun chu lo khlengta a min en tuin talent agency tam takan omboka kan interview ma saber ang mai ania an mania ina min thlan nan kan thei top kan chuanga ya a hlo om lu tuk ma se anom deuh thawani chu min huwa chuan ka lecturer chuan keile benin offer thapui pui kan nei thuran soya kan pahniamin hire du company ten om thu po soya chu vele chuan ben chu ka teksa kan lom nana college in chunga min hak turin ka shila ahmelan dan jo chu alungai melu tuk ole he hian engma omzia nei law ben chu keima nga phur ka ringa sin ka zota enga tingi a ben kan pani in na kan la thok dun thei thawalom ka ti a ben a chuan kalom puye che Sarah ma se heta hian ka om thei to lawani ibule omre hi ka duwa ma se ka du thu sam ka pan ve anga yani ati a adu thu sam mo adu thu sam zo na chang ka lo shengai lo reng kan du thu samen ang thine mo ka lo tiringa zela ke ma chau ka lo in nei to ka swa thin zia te kha ka in chir ben chuan soi chun zoma San Francisco museum pakhata offer ka dunga ta chuan kan project lampang ka ti lang thei dona keima art exhibition siam chu ni ka du thu sam he hu ni ka mei du lawani karani local du angem atia athil dong chu aro puile tu athil tia chu nan lom hle aniang ama tan phurviau maila ama rola kal chu ka du lawni San Fran a chuan job offer chu ka nei lawa heta chau hian ka neya ben chuan ka ngei dan chu min pompuya ben chuan ka mangai chi ti sha sera kan pahnia kan om hlat ka du lawani atia ka kut chu ka la sona hei hi mu mangani keima mu mangni lavin chu wangin nang mai kal turani keima ni lawin ila hlokling don ani chuan ni ron le tanga miron zong hmudon alom ka tia chu tiang kanung chang hmu chuan bena chuan engma soitei lawin ale lama hoita deya minau pang zirlai ni atanga mani hmalam huna mi hlokling ni tura kan chana ngai ti ka siani hmalam hun chu katan chuan a that mel ta ni hlokling ka du ani in chante melo ser sakang cheu ka video en awang lom